Awle, Simple English zirna ka lo lawm leh vek cheu a, he video chuan kan tih fo ang thinin Mizo in tah lyrics ka rawn dah leng a, chuan English in kan rawn sawi kan rawn dah leng i duh zawk zawk kha i hmang thei a, tunlai tawngkam lar tak kan dah anga chuan chu chu a tlang lawn a tawngkam lar kan hman a ni. Chuan a hnuai chiah khan professional a an hman ang chi maw i engtin nge kan han sawi ang professional English ang chi maw khatiang ang kha ka rawn dah tel dawn a ni. Kha kha i duh zawk zawk i hmang anga chuan tunlai a hma kan rawn dah ang chi hi chu eng hunah pawh thiante nen in han inbiak te leh thil khatiang vela in tihna khan in hmang thei anga chuan professional kan tih bik ang a kha chu un khun khan deuh ang chi maw entir nan office in dawr te amaw office company a khatiang angah te polite tak a in han hman duh ang chi khatiang ang kha a ni. Chuan a hman hun kha chu nangman i hrethiam mai turah a ngai ang. Chuan kan tan nghal ang a, a thui loh nan. Pakhatna chuan ka tih khaw loh vek a ni, keima tih khaw loh vek a ni, a pawi ka ti khawp mai tih kha English in ti hian a sawi thei a ni. Sorry, I mess up. Sorry, I mess up. Maw, I'm really sorry, I mess up. A pawi ka ti hle mai, keima ka tih khaw loh vek a ni tihna a ni. Hei ta hi i a chiakin kan dah a. Chuan ti hian i sawi leh thei a ni. I acknowledge my mistake and will correct it. Maw, I acknowledge my mistake and will correct it tih kha i hmang thei a ni. Heta ka rawn dah ang hian khami kha a pahnih khan i hmang thei a. Khami awmzia chu ka sawi tawh ang khan keimah tih khaw loh vek a ni, a pawi ka ti khawp mai tihna a ni. Awle, tikhan pahnihna kan kal leh nghal ang, a thui loh nan. Pahnihna chuan he buaina avang hian a pawi ka ti hle mai maw? He buaina hi pawi ka tihpui hle mai che tih kha i sawi leh duh ta ni English khan. Ti hian i sawi leh keuh thei ni. Sorry for the trouble maw? He buaina hi pawi ka tihpui hle mai che. Sorry for the trouble tih tur ni. Chu chu. Changkang professional taka i han sawi duh nih chuan ti hian i sawi leh thei ni. Hei tak an dang hian. I apologize for any inconvenience this has caused tih leh keuh tur a ni. Khami awmzia chu he buaina vang hian a pawi ka ti hle mai tihna kha a ni. Engtin nge i hman theih kha? Heta kan dang hian Sorry for the trouble tih leh I apologize for any inconvenience this has caused tih leh keuh mai tur a ni. Awle, chuan pathumnaah chuan thil eng emaw tih ching pen emaw tih chhiat emaw maw file te eng pawh lo ni se khatiang ang tih ching pen te pawh amaw thil tih han tih chhiat hrim hrim khatiang kha i nei ta a, Ka siam tha leh mai dawn nia, ka ti tha leh mai dawn nia tihna kha I will fix it, I will fix it maw thil eng pawh i lo tih sual tawh kha I'll fix it maw ka siam tha leh dawn nia tihna kha a ni. Chuan kha kha professional taka i sawi duh a nih chuan ti hian i sawi leh thei a ni. I'll take immediately action to resolve this. Umm. A chiang ang tiraw? Kha kha I'll fix it tih leh I'll take immediate action to resolve this tih kha i hmang leh thei ni. Kha kha engtihna maw? Hei heta kan sawi ang hian ka ti tha leh dawn nia, ka siam tha leh dawn nia tihna a ni. Tikhan pathum kan zo leh ta tiraw? Chuan palina chuan Thil eng emaw kha i tih pawlh nuai mai ni. Entir nan a thil copy tur te company thil lo ni ta se tiraw company engah emaw in thawk ta i copy a tikhanin i lo mix nuai mai ni i lo tih pawlh nuai a ni maw? Kha te emaw a eng kawng ah pawh ni ang chu i chawhmeh siam te pawh ni ang chu tiraw thil kha i han mix nuai a i han tih pawlh ta nuai a mix tih hi Mizo tawngah hian kan la lut a ni deuh ber tawh a mix tih te pawh maw? I mix a kan ti, i tih pawlh a kan ti tawh ngai lo, i mix a kan ti tawh mai thin ni. Chuvang chuan khatiang thil mix, thil tih pawlh khami sawinaah khan mix up tih te hi an hmang thin a ni. Awle, ka tih pawlh vek avang khan maw ka lo tih pawlh vek avang khan pawi ka ti hle mai tih kha i sawi leh duh ta a ni. Tiang hian awlsam takin i sawi leh thei. Sorry for mix up. Sorry for mix up tih kha i sawi leh thei a ni. Sorry for mix up. Chuan professional tak chuan ti hian i sawi leh keuh dawn a ni. I apologize for the confusion and will clarify the situation. Maw? I apologize for the confusion and will clarify the situation tih leh mai tur ni. Khami awmzia kha chu sorry for mix up tihna kha a ni. Tiraw? Sorry, sorry for mix up tih ai khan engmaw i hman theih kha? Hei heta kan dang hian I apologize for the confusion and will clarify the situation tih tur a ni. Awle, a chiang turah ngai ang. Tikhan engzah nge kan tih tak kha? Pali kan zo ta a ni. Tiraw? Chuan pangana ah chuan pangana hi a tawp berna ti mai ang aw, a thui lutuk loh nan ho te hei chu. Pangana ah chuan thil eng emaw han ti teh, thil mi a request pawh aw request a ni mai ang chu, han ngenna min lo tihsak teh amaw ah tirawh han tihna khan maw? Ti rawh, thil reng reng ti rawh han ti teh kan tih ah hian chuan request a ni ta ngenna, mahse chal tlai ve deuh mai thei a, han ti rawh, do this, hei hi han ti teh, maw, do this, han ti teh tihna a ni, do this tih kha, han ti teh tih chu do this tihna a ni ta, chuan kha kha ah professional English deuh a i han hman duh chuan do this han tih mai aiah khan ti hian i hmang leh thei a ni. Could you please take care of this? Could you please take care of this? tih kha i hmang leh thei a ni. Tiraw? Awle, tikhan video thui lutuk loh nan kan duh tawk ang a, eng eng te nge kan zir kha? Awle, tikhan he video chuan kan duh tawk anga next video ah kan inhmu leh theuh dawn nia. Thanks for watching.